Hmawngkawn Sapui Kei Hranga, Ziaktu Vincent Pachuau, Bung 48 na. Bung hmasa lamah khan vuak nuam Lal fanu chhing hniangi thil tum tenawm tak an hriat chhuah tak avanga Hmawngkawn khua atanga a pasaltha ral bila te nena an chhuah tir thu kan ngaithla a. Mahse khatiang khan ral bila lungawi lo khan Kawla leh a thiante kha Mawngkawn mi tuemaw tal lu la tura hnufual tirin chu erawh chu an tisual ta a ni. Pawrthanga te ho an hnubih zui khan chung ho chu man chhuakin pasaltha ral bila leh midang ho a hma lama lo va kal hmasa te pawh pasaltha Saithanga hova an va um zui thu leh an tawn chilh thu te kan ngaithla a, enge thleng zel dawn in ngaithla teh ang. Chutianga thawn thut an nih takah chuan Pasaltha Ralbila chuan, Engah min rawn thawn thut ngawt mai ni, in pawi enge kan sawi chu le? an ti a. Pasaltha Saithanga chuan, Eng pawi nge in sawi chu i la hre mai ang, tunah chuan in ralthuam kha dah thla ula, in kut kha in tukhumah suih vek rawh u, a ti a. Vuak nuam val te chuan hreh teh mah sela thupek chu zawm a ngai tih hriain an ral thuam chu an theh thla phak phak mai. Chutah Lal fanu chhing hniangi rawn pen chhuak vein zam hauh lo hian, Pu te u, in chungah tihsual kan nei em ni? Khawngahin min ti buai lo hram teh u, a rawn ti a. Pawrh thangah ngawi mai mai thei lo tlat. Tihsual em em chu nei lo ve, nang ang Lal fanu hmeltha in phal zau bawk si chu, chutiang ngawt a liam tir che kan phal hleinem. Hmawngkawn til then tawh zawng zawng chu min ti hlim kim vek phawt ang chu kan ti a, kan rawn hruai kir leh dawn che a ni. I thiam zawng tak a nih khan kan hria a, tia han nui zui uar uar mai chu chhing hniangi pawh a ngawi hmak mai. Chutah val upa Thangbila chuan, Phuar vek rawh u, Lalfanu erawh kha chu phuar ve kher a ngai lo vang. An ralthuam kha khawm ula khaw lam kan pan nghal ang, a ti a. Hmawngkawn tlangval te chu an che chhuak nghal vat vat. Kar lova vuak nuam tlangval 40 veleh an pasal tha Ralbila chu phuar chungin an ding ta thap mai. Chutah Ralbila chuan, Engtia tih nge min tum? a rawn ti vin that a, pawrh thang ngei lutuk chuan. Kan rai dawn che u, a lo ti hmuk. Pasaltha Ralbila thinrim lutuk chu a khur hluk hluk lo chauh a ni. Muangchang tawh lovin khaw lam pan chuan an kal leh ta a. Ni a her hlek tawh tih velah chuan khua inpal lutin khaw mipuite chuan chutianga an khual te haw daih tawh an ngaih phuar chunga an pasaltha tena an rawn chhawm lut leh ta duah duah mai chu mak an ti hlawm viau mai. Thir zui vung vungin a thente phei chuan an hnungah an zui ve ta hial a ni. Laltua lai an thlen chuan Val Upa Bila chuan, Lalpa, kan rawn thleng e, an ti lang lang a. Lal leh Upa te pawh rawn dak chhuak thuaiin an pasal tha ten vuak nuam val rual te an rawn hruai kir leh tih an hmuh chu an nui sak. Chawnglawi Lalkhup Zachin pawh a pasal tha kip thang nen rawn dak chhuak ve in, Laltual lai pasal tha ral bila leh Lal fanu chhing hniangi hmel a han hmu chu, Ekhai aw, nangni pahnih bawk maw? a ti sap mai a, chu chuan Lalthangliana beng a luh fuh viau ni tur a ni. E, Khupa, anni khu i hre tawh ngai em ni? a ti a. Khup Zachin chuan, Ka hre chiang lutuk mah mah a ni, an lal ngur chhinga leh a nupui thlengin ka hria e. Ngawi teh Lalpa, i tih tur ti phawt teh. Kha lam kha chu nakinah kan la sawi dawn nia, a ti a. Lalthangliana pawh nui sukin a tual lam chu a han hawi a. Vuak nuam tlangval teh u, kan lo mikhual danah cheu khan lungawi lohna in nei em ni? Engtia ruka min beih zui tum mai nge maw in nih chu le? Hmawngkawn khua tei a hman hman beih ngawt chi kan ni lo asin, a ti a, an ngawi thap. In chung thu hi engtia rel tur nge tih chu ka pasal tha te kutah ka dah ang a, damin inkhua in thleng tawh kher lo mai thei. Thleng theiin awm a nih pawhin kut ka kim chuan in thleng tawh kher lo vang. Hmawngkawn khawdo hi tih mai mai loh tur asin a tih zawm le. Pasal tha ral bila chu han melh zawm leh in, He thila a meizang hlaptu ber khan sawi ve tur i nei em? a ti a. Pasal tha ral bila chu a rum nghat a. Kan chunga kutin lek vaih chuan runin tawk ngei ang a rawn ti ngawt. Mahse Zampawra chuan, An va han chawh dawn ve aw a lo ti hluk thung. Chutah Lalthangliana chuan, Khang ho kha chu tlangval te kutah lo awm se la. Pasalṭha leh val upa ten ka lal in rawn kai teh u tiin inchhungah chuan an lut zui ta a. Inchhung an luh hnu rei vak loah val upa te leh pasalṭha te pawh chu an rawn lut ve leh ta a. An kim khat ta maw tihah chuan Lalthangliana chuan Lalkhup zachin lam chu hawiin, Khupa, nichina ka zawhna che kha kan vaia hriatah hian han sawi chhunzawm teh, a ti a. Lalkhup zachin chuan, Chuti tur maw? Ni e, vuak nuam pasal tha ho hi ka hre chiang thawkhat viau a. An vai hian khual thang pasal tha vek an ni. An lal chhungkaw aia lal chhungkaw mak erawh hi chu an awm kher lo vang. Tuna inkhaw rawn dai lut an lal fanu chhing hniang hian laizawn pahnih la neiin ngur kimi leh dar chhingi te an ni. Unau hmeltha tak an ni nghe nghe bawk. Mahse mipa lakah hian thahrui an nei tlem deuh nge ni buan an chak lo ru riau mai a. Chu chu hmang tangkaiin khaw thenkhat pasaltha leh lal fapa te an chhaih buai viau thin. An lal ngur chhing a remruatna vek a ni nghe nghe awm e tiin a han ngawi zui vang vang a. An lo la ngaichang thap tih a hriat chuan kiai sak pahin Lal fanu te unau hian an hmel mawina hmangin pasal tha leh lal fapa te uai betin an thu hnuaiah dah an tum thin a. Hlawhtlinna mual pawh an nei zauh zauh awm e. A then phei chu an rosum te pawh an chhuhsak nual tawh an ti. Kei ngei pawh chhing hniang hian misual ti tih tawh alawm a rawn ti chu an nui hak hak hlawm. Pawrh thanga lah chuan, I sual let ve mai lo a nih chu lo ti hmanhmawhin an thum leh hak. Lalthangliana chuan, A nih leh an khaw dinhmun lam te hriat i nei em? tiin a zawt leh ta a. Vuak nuam hi khawlian ve tak an ni a, an zat ve thuak mai thei cheu a ni. Mahsela an khaw chhunga inding a tam aiin tlangval erawh chu an ngah lutuk lem lo. Inzali nufa vel tur chu an ni ang a, tlangval erawh inding aiin an tlem zawk ngeiin ka ring. A chhan pawh an lalpa hi pasal tha a nih ve avangin a thu rolum hi a rum deuh thin a, tu lovah tlangval a chan leh chiam thin. Chu pawh chu a fanute hur herh vang a ni tlangpui tiin a ngawi zui leh ta a. Lalthangliana chuan. Awle, tikhan vuak nuam khaw chanchin tlangpui chu kan hre ta. Tuna kan mihrentei chhuah ngawt ila an rawn er let leh ngei dawn tih lah a chiang bawk si. Anih chuan engtin nge maw ro kan rel tak ang le? a ti a. Pasaltha khuang rum a rawn dingin khamphei pasaltha ngen muina a fuhna a awm ser pawh chu a lang chiang hle. Lalpa, i sawi ang khan chhe zawl chhuah ngawt chu a fuh dawn hauh lo va. An lu han tan ngawt dawn ila engmah tihsual em em an la nei hman bawk si lo. Chuvangin kan tlangval te nen inmal beih run pui siam ila. Chutah an lo chak ta a nih leh an zalen mai anga an chak erawh chu a rinawm loh viau thung an tih chu zam pawr a phur zawng tak a ni. Aw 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 chu chu a tha. Ka beih tawk ve deuh tur awm sela aw a lo ti bal bal a. An sawi liam liam hnuah chuan pasalṭha khuang ruma rawtna chu ṭhan ti tlang deuh vek bawk nen Lalpa Thangliana chuan, Awle, tikha chuan kan hawi lam tura chiang ta a ngai ang. Naktukah inmal beih runpui chu kan nei ang a, naktip nakthaiah vuak nuam khua kan pan ang, a ti a. Rorelna tihtawp an tum mek laiin Val Upa Zakhupa chuan, Lalpa, nizan lama kan rel tawh ang khan kan rawl thar te chu ka lo ko khawm tawh a, engtin nge ni zel ang? a rawn ti leh a. Lalthangliana chuan, A ni maw, kha kha chu dai lamah ching fel ula, a tih dan tur pawh in kut a ni e. In koh khawm tawh chuan che nghal mai rawh se, a lo ti hmiah mai. Rorel pawh chu an zo a ni der. Chutih laiin Kawla te pali pawh dai lamah hmawngkawn rawl thar, pasaltha leh val upa ten huaisen tura kawng tinrenga an hrual chhoh mek te chuan an chhawm chhuak dat dat a. Val upa Zakhupa chuan rawl thar pahnih chu chem hum tirin vuak nuam tlangval pakhat chu khawmhma chem a hum tir thung. An inbeih tir ta mai. Vuak nuam tlangval chu a va han ding rei lo tak. A tawp berah kawl a hun lo thlengin ani hi chu pasal tha kiangah a che tla nasa bawk a, midang ngawt ai chuan a khauh deuhin a rinawm. Mahse an rawl thar pakhat, pasal tha man rek a fapa man kungah chuan val upa chu melhin, Pakhup, hriam pangai kha han chawi tir teh, ka lo in mal beih pui teh ang a ti ve tlat mai a. Val upa Zakhupan. E, kungah chanchhe zawk ai tang palh thei a nia aw, a lo tih lah chuan. Min ngaihtuah miah suh, a lo ti ve hmak. Valupa lian chhunga chuan, Ni e, lawmpa, a duh dan khan tih tir teh. Kan tlangval hi a che buai hauhin ka ring lo ve, a lo ti ve hmiah bawk. Chutiang a nih takah chuan Val upa Zakhupa chuan hlauthawng ru deuh tak chungin Kawla chu chem a hum tir ve ta a. Kawla pawh chuan chutianga rawl thar mai maina a cho ngam chu a thin a rim viau mai. A chem a hum fel rual rual a, rawn dawk chhuak nghal puatin Mankunga chu a vai zui pawp. Ani lah chuan awlsam fe a lo kun hniam san pahin, Pu a, i ṭhelh tlat mai, an ti a, Kawla chu a va han thinrim mai mai tak. Naupang i thi dawn khawp tiin mumal pawh nei lovin a chem chu a rawn vai puat puat a. Mankunga chu lo tawlh hnung har harin Kawla chem vai chhuak insiam rem leh hma chuan a luh chilh thut a, a chem chu a vai dawk ve zawk. Kawla pawh chu a ṭe ṭhat mai. A malpui kak hlai atang chuan thi chu a chhuak nghal zaih zaih a. Chutah le, Kawla chuan sah fuh ngei tumin thapui chu han thawh tak tak mai a, Mankunga pawh chu a che sual teuh thei hle. Mahsela Mankunga erawh chu a la nui sang reng thung. Kawla a invai chau ta deuh ang tih velah chuan Mankunga chuan a bawh ve ta a. A hriam lek a dikin a rang phian bawk nen Kawla chu a inveng zo ta lo. Mankunga'n a tukhum thlung taka a sah sakna chu tuar lovin a thring thi hnawk a, a chem thlavin a bawk ta thlawrh mai. Chutah Mankunga chuan tiamna nei hauh lovin a lu chu a zai ngatin a zai chhum ta a. Chutah Kawla lu khai chunga rawn ding chhuak leh chu Val upa Zakhup a mak ti lutuk chuan ang phuau chungin a lo melh reng ringawt. Tlangval thenkhatin a thawm an rawn neih tak dar darah chuan harh chhuakin, E, a va han ropui em, a va han ropui teh reng em, a rawn ti a. Tichuan vuak nuam tlangval pali te ruang chu an theh thang bo hnuah khawchhung lam chu an pan leh ta a ni. Chutih laiin hmawng kawn lalmual chu mipuiin an awh khat mup mai. Vuak nuam tlangval chu kil khatah an din tlar tir ve thap bawk. Valupa Dengkhuma chu lal tualah dingin ring leng lawng hian, Aw le, vuak nuam tlangval te hriat tur, ti lauh lovin. Kan chunga in rilru put zia kan hria. That nghal vek cheu pawh ni ila kan khawchhiatna duh tuin nia thiam lohna kan nei hauh lovang. Mahse hmawngkawn khua te hian hriam hum ve lo tawng pawng thah ngawt hi a mipa zia lo kan ti a. Chuvangin mipa taka inzalenna sual chhuah hun kan pe dawn che va ni, a tih zawm le. Mipui ho chu an lo au dur dur. Chutah val upa deng khuma bawk chuan, Pathum te te a inkawpin kan tlangval te nen in inbei anga, in ding chang zawk a nih chuan in zalen a ni mai, tiin a kal sawn le. Lalthangliana pawhin sawi belh ngai awm lo a hriain tan nghal turin a ti a, inbeihna chu an ran ta a ni. A inbei hmasa ber te chu awlsam takin an zo mai a. Mawngkawn tlangval te chuan hliam pawh nei ve eih lovin an mi hmachhawn mek te chu an kit thlu fel der. Chutiang chuan an inbei zel a, vuak nuam tlangval te tan chuan Pasaltha leh val upa ten a duh tawka an lo hrual tawh Mawngkawn tlangval te chu an khauh lam mah mah a ni. A tuamah reng ding chang zawkah an tang ve thei lo. Tunah chuan Pasaltha Ralbila leh mi paruk chiah an bang ta. Hmawngkawn Lalmualah chuan thisen a luang zui tawh a, mipui ho lah chu an phurin an ri dur dur mai si. Hmeichhia te zingah pawh, E, kei zawng a rapthlak emai ka en ngam lo tia hmai hup pakhat mah an awm bawk hek lo. Khawturu tak zawng an ni ve ngat mai. Tichuan le, inbeihna bawk chu an tan leh ta a. Vuak nuam tlangvalte zam rilru tlan chhe sa deuh tawh chu bei an har vak lo a ni ang, kar lovah an tlu zo leh ta a ni. Pasal tha ral Bila chuan, Le, tunge ka hmaah ding ve dawn che u, a ti a, a au kuk kuk reng mai, ngaihsak erawh chu a hlawh lem lo. Naupang ho lah chuan lungten an lo vawm sek leh nghal a, a thinrim tih theih nei bawk si lo chu a inhrosa dum dum ringawt mai a ni. Vuak nuam tlangval pathum la bang te chu an lu lak chem nen chuan an ding leh ta thap mai. Mawngkawn tlangval Thuama te unau thum chu an rawn pen chhuak ve ta bawk. Anni unau thum hi thian dang pawh kawm ngai mang lova an unau a inkawp chawt mai an ni a. An nuna zawin mi hriat pawh an hlawh vak lo. Valu paina tan ru le a tih rual chuan Thuama te unau chu intlan thelh zak zak chungin an rawn dawk chhuak zawk zawk mai. Cheman vai puat rualin an tlan tlang zui daih leh nghal. An chet dan chu a dangdai em avangin mipui pawhin thawm chhuahna chang pawh an hre lova, an ngawi thup. Chutah Thuama chuan. Tunah han ti thatin amah chu a tlan hma a. Rang taka thu hniamin an hnunga rawn tlan chu a hnungah tlan lawnin sang taka zuang chunga han chhuk sah bur chuan vuak nuam tlangval pakhat lu chu a sat hek hlawk. Chumi rual chiah chuan Hruama chu hma lamah lum pheiin khup zawn velah a chem chu a vai kual pawp a, chu pawh chu a thlawn lo chiang hle. Pakhat chu a khup chinah a chhum hmawk mai a, chutah naupang ber rawn dawk chhuak ve leh puatin vuak nuam tlangval chem rawn vai bum nana kun zawkin a chem chu chho zawngin a rawn vai chhuak ve leh ta a. Chu vuak nuam tlangval chu ṭe ṭhatin a chem chu a thla va, a ṭhing ṭhi zui hnawk. Chem vai rik fua chu a thil hriat hnuhnung ber a ni ta a ni. A lu chu leiah a tla thum zui dawp bawk. Ani Thuama pawhin a ke sah chhumsak pa lu chu a lo tan ve leh chiah bawk a. Chu veleh mipui ho chu a rina ring mang khengin an au ta hluah hluah mai. An thawm chuan lei pawh a nghawr nghing thei hial awm e. Chutianga a naute an tluk zawh tak vekah chuan Pasalṭha Ralbila chuan, Khawi maw, ka chem ngei kha min han pe ula, ka lo tan chhum rum teh ang che u, tiin a rawn au kuk kuk mai. Keihranga chuan a ning ta deuh nge ni? A duh ber hriam kha han pe teh u, a bengchheng bawk a, kan ngawih tir ange, tiin a rawn pen chhuak ve ta. Chhinghniangi chuan mit la lek lovin a lo melh ngawih ngawih a, he pasal tha zet hi chu a duh thlu ngang ni tur a ni. A tlangval tlu ta te lam rengin a rilruah hmun an chang lo. A neih theihna tur a nih dawn phawt chuan amah hringtu te ngei pawh a that duh hial awm e. Chutah ral bila bawk chuan, Khawi maw ka lu lak chem chu min han pe thuai teh u, in sapui chhuan em em chu kan vai tre thawt thawt teh ang. Vuak nuam pasal tha ral bila hmaah hian eng sapui pawh ni sela ding chang zawk an la awm ngai lo, a ti leh kuk kuk a. Pawrthanga chuan a lu lak chem chu a ke bula theh thlak pahin, Fimkhur hle rawh, dim i hlawh vak dawn lo a nia. A theih phei chuan tluk mawi dan te kha ngaihtuah lawk la. Pial ral pan tura nalh lo zet a tluk hi a zahthlak duh teh mai a nia aw. Pial ralah hmai a uang har an ti a, pasaltha ral bilal chuan a va han run mai mai tak. Saw mihring ka thah zawhah sawn ka that ve dawn khawp che a rawn ti chhur chhur mai. Pawrthanga lah chuan nuih suk pahin. I hnar bawng a nih chu a lo tih san a, a kal sawn daih. Chutah pasalṭha Ralbila chuan a lu lak chem chu chharin a han thaw halh a, a dawk chhuak nghal zawk. Keihrang a awm zawn velah chuan a chem chu a vai kham phei nghal zawk a, vai fuh loh reng reng a inring lo. Mahse boruak a vai thaw fur ringawt. Keihranga chuan pasalṭha Ralbila chemina a pel fel chiah tihah chuan vir zawkin a kawl hnam chu a vai kual puat a. Vir let leh nghal puatin a hreite chu a vai kual leh fua mai. Pasalṭha ral bila ṭe ṭhatin a ban lehlam chu a khai zawi hnuang tawh. A kiu chung deuhah chuan chhum lo deuhin a lo cheh sak hman hi a lo ni. Chutah pasalṭha ral bila chuan ṭhen deuh chak chak chungin a rawn chhuk sah leh ta a. Keihranga chuan a kawl hnama a lo sah let ve pawp rualin a kut lehlam chu a phe chhuak ve zuai bawk. Pasalṭha ral bila lu chu thle hnawpin a ṭhing ṭhi zui ta hnawk mai. Keihranga chuan ral bila nghawnga chena chu pawt phawi zawkin chuta han chek nawn leh sak mai chu a lu chu hma lamah uai nghal hnawp a. An inbeih chhung rei lo hle mahsela a vuak nuam pasalṭha khual thang ve meuh. Ral bila chuan pial ral chu a pan fel vek hman tho va ni. Chutianga ral bila tluk takah chuan Hmawngkawn mipuite chuan van auh chim an tum ta emaw tih tur khawpa ringin thawm chu an chhuah ta hulh hulh mai. Chutah meuh chuan an ran vulh te pawhin awm ngaihna an hre lo nge ni an lo inkhawh chhuak ve zawk zawk mai. Keihranga chuan a hriama thisen kai te chu a mi thah tak puan venah chuan tat faiin muang changin amah lo melh kiautu a nupui bulah kal hnaiin a khi sak a. Suithang pawh chuan lo kuah thlawp chu chak viau mahsela chutiang mipui tam tak karah chuan thil tih chi ni hek suh. Lo nuih let ve sakin an ding ta run mai. Chutah Lalthangliana chu rawn dingin, Ka tlangval huaisen takte avangin Hmawngkawn khua hian par a chhuang zel dawn e. Kan khaw tih chhiat duhna rilru put ngawt pawi thihna a ni tih tu pawhin lo hre rawh se tiin vuak nuam tlangvalte ruang chu dah bo va. An lu sah lama khai vek tura tiin mipuite chu a ṭin tir ta a ni. An ṭin hnuah chuan pasalṭha leh val upate chu vuak nuam khuan pan leh dan tur sawikhawm turin lal inchhungah bawk an lut leh ta a. Ruahmanna an siam zawh hnuah chuan lal in chu chhuahsanin hemi ni atang hian Thuama te unau theihna danglam tak chu Muangkawn khua te hian an hre ta a ni. Upa Zamana pawhin, E khai kha, kan tlak deng lam vengah Zachhawni fate chu an va han hmuhnawm ngai ve le. Chher zui tlak an nih ngei dawn kha. Kan pasal tha te hian an hrual deuh na se chu khual thang hial tur an nih kha mawle, a ti a. Thangliana pawhin, A dik khawp mai, tan ho kha an thiam riau mai a, vuak nuam khua pawi pan ve ngei se la tha ang. An theihna te kha han hmang chhuak ngun deuh se la, hma an sawn leh zual ngeiin a rinawm, a lo ti ve bawk. Chutih laiin Sangvunga pawh chuan vuak nuam khaw lam an pan hma ngei a, palai tira duh thu chu Pawrhthanga bulah han sawi a. Pawrhthanga lah chuan, Ngawi teh, chungte chu i pa bulah sawi la, kan thang hlanin lo ti ro i ti hmiah mai dawn alawm mawle. Nge nia zaninah Valupa bila hovin kan va palai mai zawk dawn, a ti a. Sangvunga chuan, Nang chu kal ve lovang, mahse ka chhungte bulah min sawi hmawr hmuh sak teh tiin a nawr tet tet mai si. Pawrthanga pawhin chutiang na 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 chu tiin Sangvunga te in lam chu a pan ta a. Ani Sangvunga lut hreh leh si chuan, Sum hmunah hian ka lo awm mai ang a ti leh tlat tawh. Pawrthanga chuan a thianpa chu a melh vung vung a, khi sukin inchhungah a pen lut ta a. Sangvunga pa, in awm maw? an ti a, Sangkhuma chuan, E, pawrha teh hlawl chu eng thil ngei duh ve tak mial a, lo tiin Pawrhthanga chuan, A, eng duh hran lo ve, hei kan vunga pui ro hian kai a lo pawng sual ro a ni awm a, an ti chu pawn lam atangin Sangvunga chuan, Daw daw suh, pawrh khaw lo sawi tha mai mai rawh, a rawn ti thum dut a. Pawrhthanga chuan, E, vunga hi a awm lo emaw ka ti a, a tawng thawm kan hriat duh chu le, a ti zui. Sangkhuma te nupa erawh chu an hawi hai deuh tlat. Ah, vunga pa eng lo va ni. Kan vunga pui hi a lo pa thei hauh lo mai a lo ni a. Ka i pawh han rim ve tluk tluk na a, a saseah tak tak chuan mi thiang chauh a lo ni leh si a ni awm e. Pavawma te lamin palaiin lo beisei ru ve tawh nen. Thupa chawi mai turin a duh deuh cheu a ni, an ti chu Sangvunga a va rawn tek lut a rang tak. Pawrh sakuh, thil i ti khaw lo zo dawn. Palai tirh ka duh thu kha sawi tha ve ta mai mai che, rawn tiin a nu leh pa te an awm ve tih a hre chhuak leh si. Nangmah vang vek tia Pawrhthanga chu melhin a zak lutuk chu a vir thut thut a. Khumpuiah pawnpuiin a va inzial vei ngawt. Sangkhuma chuan thil awmzia lo hre thuaiin, Awle awle, kan ngaihtuahna pawh awm reng thin alawm. Taia, lo chhuak teh, that takin i sawi ho teh ang u, a ti a. Sangvunga lah chu muhil darin a hnar kuk kuk a. Tlangval mah ni se hetiang lamah hi chuan Sangvunga hi naupang chhia ang chauh a ni tlat zel. Chutah Pawrhthanga chu khumpui lamah chuan pheiin Sangvunga pawnpuia lo inzial mum tut mai chu pawt hlim a, a zaka han dek thut mai chu a nui hawk nghal tuar tuar mai. Engah nge maw khatia zah mawh nei lo ang mai a mu tak daih a? Nang hi i pa thei lo tak tak a lo ni lo maw? Pawrhthanga na han ti leh chiah chu Sangvunga chuan A va han mak teh fo ve aw, i nupuiah kan chhin dawn em ni? a lo ti vin hluk a. Pawrhthanga chuan nuih hawk hawk pahin, Aw le, anih chuan ti tawh, kai chhe bawk i neih dan tur chu i sawi ho teh ang u, a ti a. Sangvunga pawh chu mikhual zakzum ang maiin ṭi deuh duhin a rawn chhuak ve ta a ni. Chutah Sangkhuma chuan, Taia, chu palai chu tir ta ila, kan palai tei beidawng leh zakin an lo kir leh mai lo ang maw? Kan nulai chu a mitmei tei hmu ve reng reng em ni? a ti a. Sangvunga chuan, Hmu lo tur ka nia mi, a aw khaih i hmu lo ila ka kuah vawng vawng thei nang a rawn ti ta mai. A tum loh deuh thil a sawi tih inhriain, E aw a i aw a ka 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 kuah ve lo, aman min kuah i enge sawi ka tum kha a rawn ti bah ta nuaih mai. Sangvunga nu chuan, Awi aw, Taia tikhan nupui neih ka duh chu i ti ve sia tiin a nuih ta tlawr tlawr mai a. Sangkhuma pawh chuan nuih insum takin, Chutiang anih chuan zanin lamah chiang zawkin kan ngaihtuah tha dawn nia. Mahse vuak nuam lam in pan a tul hmel sia. Palai tirtu ber ral rama in kal daih lai lo tirh kha a tha chiah lovin ka ring. Himdam tein in lo kir leh anga in lo kir veleh kan che nghal phat mai a ni ang chu, a ti a. Sangvunga chuan. Zaninah kal nghal rawh se tih chu han duh viau mah sela a pa thu chu hnial ngam hek lo le. Pawrthanga nen chuan inzui chhuak lehin an inpet ri nghal thlawrh thlawrh mai a ni. Tichuan le, vuak nuam lama an chhuah hun tur pawh an lo thleng ta. Mawngkawn pasal tha te leh tlangval 300 rual zet te chu chhim chhak Lusei khawlian Lalngur chhinga zirtirna pe turin an chhuak ta mup mup mai. Karah zan sarih emaw zan riat emaw lai an ria ngaih dawn avangin muang chang lovin an inzui kawi nguah nguah mai a. An zingah chuan vuak nuam Lalfanu chhing hniangi pawh an hruai tel ve zel. Lalkhup Zachin leh naute pawhin kan tel ve a ngai an tih tlat avangin hmawngkawn val rual te zingah an ke an chhep tel ve bawk. An thahnem tham bawk nen an thawm pawh chu an a helh helh hle a. Kara zan thum an riah hnu ni pawh thlang lama her bawi tawh ang tihah chuan tlang dung sei tak pakhat zawin an kal zel a. Chu tlang dung an zawh chhuak tep tawh ang tihah chuan an hma lamah silai a zawn a vawi thum puak dawt dawt thawm an hre ta tlat mai. An hmahruaitu pasaltha ral hnawla pawh a ding chat. Thawm an ngaihthlak leh vang vang hnuah eng thawmah an hriat zui tak lem lo vangin an kal leh mai a. Mahse pen 50 pawh an la pen hman lovang tih tura a indawt zatin silai vawi li ngawt a puak leh ta. Ram chhuak sakap thawm an ni lo tih chu a chiang ta hle. An paltlang tur lam a nih avangin fimkhur thilah chin lo va chian hmasa turin Keihranga te thian ho chu chak takin an kal ta a. An thawmhriatna kha hla vak loin an hre bawk a, an fimkhur nghal hle. Tlangdung zawh chhuakin kawr lian vak lo chu an thleng a. Kawr chu tlem zawh chhovin a kam lehlam chu an per kai le. Lo fing chen vel an kal leh hnuah chuan an hma lam mau tluk nga awm vel a hlaah chuan tuemaw lo let reng chu an hmu ta a. A chhak deuh thing phenah chuan tuemaw hi a tawm ran bawk. Keihranga chuan va pawh ngawt chu thil fel ber a nia a hriat loh vangin uluk takin an thlir ta a. Rei vak loah silai rawn puak leh thuaiin mi pakhat inphenna thing chu a khem nghal sawk mai. Chu pa pawh chuan a kap let ve nghal thuai a. Chutih lai chuan chu pa tawmna piah deuh atang chuan, Khar vung rawn inpe mai rawh, kan tam hneh tho tho che. Eng anga pasal tha ropui pawh ni la min kap thlu seng chuang lovang ti lang lang thawm hi a rawn chhuak a. Thingphena mi chuan a silai chu hmet puak zui dawpin na tua tre that thawmin a rawn zui le. Tu emaw hian Khar vung i thi dawn khawp rawn ti leh in silai chu a rawn puak nghal zawt zawt. Khar vunga tia an koh pa in phenna thing chu silai muin a deng khem zui sawk sawk mai. Keihranga chuan chutia khar vung tia an koh pa tanpui duhna chu a nei ta tlat mai a, fimkhur takin a bawk vak phei ta hriau hriau mai. Mau tlu khat vel chauha an inhlat tawh ang tihah chuan pasal tha lo zam hauh suh, pui tur che in kan rawn kal e, a ti a, khar vunga chu a rawn hawi let rang hle. Keihranga hmel a hmuh chuan a meng bial kawk a. Chutah a lu thing nawk nawk a, uluk zeta rawn melh tha leh chu mak a ti tih a hmel a chhiar thei a ni. A ni lah tak a, ram palai leng a hmel hriat loh puitu rawn lang ta nawlh chu mak tih loh rual ni hek suh. Tuna an buaina hi an lal duham luat vang niin Kharvunga hian Paite lal pakhat, Mungtin lal a pui avanga lawmthu sawina atana chu lalina pek darbu danglam zet mai neih sak a tum vanga chhuak a ni. Khar vungai bel rawh pasal tha a ni a, an lal do chhunah hian a pasal thaina a kawl amahna neih ve si lo. Darbu danglam bik a nei chu ngai thiam lovin that taka dil pawh awm lovin hneh chu a tum ta ngawt mai a. Chu chu pasal tha khar vung ngaihdan a lo ni der si lo. La tura lalina rawn tirh tlangval te chu kir leh tura lo hrilhin an ni lah chuan an beih rawn thut mai. Mahse pasal tha na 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 chu tlangval na ran tan hneh mai mai chi ni hek lo le. An tlangval pathum te chu thatin a fapa nen an rawn tlan chhuak ta hi a lo ni. A fapa ngei pawh chu anmahni um zuitute silai mu avangin a tluk phah tawh. Keihrangana bula va thlen chuan, Pasal tha mi engzat nge an nih? a ti a. Kharvunga chuan, Sawm chuang chu an ni ang lo tiin hmalam chu a bih uluk hle. Reilo te ah Pawrhthanga te pathum chuan an vak thleng ve in Keihranga chuan Vunga chak takin let leh la, tlangval sawm vel nen hmanhmawh takin rawn kir leh thuai ang che u. He pasal tha hian pui a ngai tlat mai tiin Sangvunga pawh rang takin a let leh ta a. A liam hnuah chuan Keihranga chuan. Tikhan min lo veng ula, thlang deuh atang khuan leh hual kan tum chin ange, tiin a tawlh thla a. Mahsela an awmna lai hi thing a khat deuh vangin inphenna mai tur erawh chu a vang hle. Fimkhur taka bawk phek titiin a tawlh thla hriau hriau a. Chuta mau tluk khat vel a tawlh hlat hnuah chuan thing lian tak phenah vak lutin a hma lam chu han thlek zauh a, tumah hmuh a nei lem lo. A awmna atang chuan hma lamah bawk vak pheiin kawr te vak thlengin kawr kam lehlam a kai chiah chu a hma lam. A awmna atanga chak deuh si, hlam sawm vela hla turah hian pasal tha khar vunga awmna lam thlira mi pakhat thu deuh ran chu a hmu ta a. Silaia kah chuan a thawma awmna an hre chiang dawn bawk si nen. A silai chu leiah dah tha in a hrei te chu a phawrh a, chu pa chu a veh hnai ta hriau hriau mai. Thawm kha a dim thiam bawk a, chu pa chuan eng thawm mah a hre lo. An inkarah hlam hi er awr bak a awm tawh lovang tihah chuan dawk chhuak thutin chu pa chu a zuan chilh ta a, a hrei te chu a vai chhuak pawp. Chu pa hrawkah tak chuan chek burin rawl pawh chhuah hauh lovin a dah tha thei ta. Chu pa silai chu banin an piah deuh a an thawm hria rawn hawi chiah lamah chuan a han hmet puak thawr mai a, chu pa pawh chu paih ang thlawrin a thal nghal tawp. A awmna atang chuan chhak lamah vak chho nghalin chhak deuha thing lian tak phenah chuan a vak lut ta a. Chuta tanga han hawi chhuak chuan pasaltha khar vunga um tute chu a hmu chiang ta kher mai. Mi pathum hi thing tlukar phenah an lo thu thap. Tin, an piah sawntlung phenah chuan tu emaw hi a bawk deuh ran bawk. A mi thah tak thal chu zuk la leh te tein thal fang pali chu a bul leiah vit burin Thing tlukar phena awm te lamah chuan chu thal chu a kuai bial zui pawp a. Thla rik fur pah chuan thal fang dang chu a hmet bet leh nghal a. Chutiang chuan a zawn zatin thal fang pali chu a dawk chhuak zawk zawk mai. A tum pawh a thelh lo chiang hle. Kar lovah mi paruk ngawt chu a dah tha leh ta a. Tin midangte pawh chuan an thiante tre that that thawm an hriat takah chuan an rin loh lam atangin beih an tawk tih pawh chu an hrethiam ve nghal vat. An chan hmun chu chhuahsanin chu veleh pasal tha khar vunga awmna lam atang chuan silai hi a rawn puak ta a. A puak thlawn lo tih hriat takin tre that that thawmin a zui leh nghal. Tlan chhe thawm an hre zui zat bawk. Engemaw chen an nghah leh hnuah chuan thawm engmah hriat tur a awm ta lo. A kalna lamah chuan let lehin a mi thah tak silai leh ama silai chu laiin a thiante pawh tur chuan a kal leh ta a ni. Fimkhur em em tulin a hre tawh lo bawk a, kal pangai kalin a thiante awmna chu a pawh leh ta. Kharvunga chu meng sen deuh ram chungin a fapa ruang bulah a lo thu ngawi ran mai a. Kei hranga lo hmuh chuan, Ka lawm tak zet a ni tiin a fapa chu a melh vawng vawng mai. Chutah rawn hawi chhuak leh in. Pasal tha teh u, in chungah ka lawm hle mai. Nangni rawn kal lo ula chu khang ho hmaah khan rei ka tang thei tawh tawp lovang le, fiah zetin a ti a. Kei hranga chuan, E, pasal tha, a hun takah kan rawn thleng a ni. Engtia an ni ho khan bei vak mai che nge maw an nih le? tiin a zawt a. Pasal tha Kharvunga chu han ngawi deuh vang vang a. A ip te chu zen ruk rukin darbu te fel ren rawt danglam zet mai rawn phawrh chhuakin, He darbu hi khai dawt khawlal mung tin lal min pek a ni. Kan lalpa hian indil that pawh awm lovin min neih sak ngawt a tum pek a. Kei la inlu hlawh huama ka hlawh chhuah kha a ni a, chutia indil that pawh awm lova lal ka ni a tih vanga inchhuk ngawt chu ka lo duh bik si lo nen kan buai zo ta ni ber mai a ti charh charh a. Chutih lai chuan hmawngkawn val rual te pawh chu an rawn thleng ve chiah bawk. Pasal tha khar vunga chuan, Khai le, hei khawi lam pan tur nge maw in nih chu le, in thawk rip viau mai bawk sia, tiin Pawrhthanga chuan, Vuak nuam lam kan pan lawk dawn a nih hi, a ti a. A ni maw, ngawi teh u, khawi khua nge maw in nih reng reng le, khaw khat chauh in ni lo nge nia in tam viau bawk si. Kharvunga chuan tiin Pawrhthanga bawk chuan, Hmawngkawn khua kan ni a, pasal tha khawi khua ngei nih zawk chu le a lo ti ve leh vat. Kei chu bel rawh khua ka ni thin a, tunah chuan hei khua tih tur pawh ka nei ta lo va nih hi a rawn ti dul ruih. Keihranga chuan, In khuaah chuan i chhungte an la awm em? tia lo zawtin Kharvunga chuan, An awm thin a, tunah chuan an awm tawh pawhin ka ring lo. Kan lal khan a thah tir vek tawhin ka ring. Ka lo ngaihtuah tawi mah mah a ni, a rawn ti leh char char a, a hmela thinrim hle tih chu hai theih a ni lo. Keihranga chuan. Pasalṭha, nang i duh nih chuan kan khua i tan hmun a awm reng e. I chhungte ngaihven tur pawh chuan bel rawh chu kan dai lut ngei ang. Chutiang lal ṭha lo chu zilh deuh a ngai nih chu. A ṭul leh a in pawh kan kit hmiah mai ang chu, a rawn ti a. Pasalṭha Kharvunga chu meng zau kawkin, Ngawi teh pasalṭha, nang hi hmawng kawn sapui an ti hi i ni ngat mai. I kam thlah danah chiang viau a ni, a ti a. Pawrhthanga chuan, I hre sual lo ve, a lo ti ve thuai bawk. Reilo teah val upa deng khum a rawn thlengin, Naute u, eng thil nge ni ta, silai puak thawm te a kan hre nual bawk si a, a rawn ti lang lang a. Pasalṭha dangte pawhin an rawn hnaih ve nghal ṭak ṭak hlawm. Pawrhthanga chuan thil awm dan tlangpui sawi par parin pasalṭha Kharvunga pawh chu tunge a nih a han sawi nghal a. Mahsela hming an lo la zawt miah lo tih hre chhuakin, E, pasalṭha, i hming kan la hre miah lo mai a, an ti leh hnuhnawh. Pasalṭha Kharvunga pawhin nuih sak pahin a hming te chu han sawi a. Chutah val upa deng khuma chuan, E khai aw, chhim kei te an tih ṭhin pasalṭha Kharvunga khai ni ngat mai. E khai ka mi hmuh chak tak ka hmu che zuk nia. Kan inhmuh dan lah chu a mak teh daih hle mai. Kei hmawng kawn val upa deng khuma ka ni a, i ni chhun thang i fapa upa ber ka ni an ti chu pasal tha khar vunga pawh a meng kawk mai. E khai aw, ka u deng a mawi lo ni reng a tiin an inchelh ta chat a. Khar vunga bawk chuan. Umm, tunah chuan ka mal ta lo ve. Laldar chhun lo ngai tak rawh ka rawn kir leh khawp ang. Ka fapa thisen man hi i pek ngei a ngai a ni, a ti ta ngal ngal mai. Valupa Dengkhuma chuan pasalṭha Kharvunga chu an chhungkaw chanchin te zawtin, Kharvunga ka aṭanga a thuhriat chuan Val upa Sehhel Dengkhuma a ti lungawi mawlh lo a ni. Bel rawh khua chu heta tang hian a la hla em? a ti chhum hmak a. Pasalṭha Kharvunga chuan, In kal tumna khaw thlen hma chiahin a awm. In kiangah ka rawn pen ve ange. Sawi lang lo mah ula in thil tum chu a chiang bawk a, Lalngur Chinga chu ka hmu ve hrim hrim duh a ni, a ti a. Val upa Dengkhuma chuan, Aw le, a ṭha e, bel rawh chu kan lut hmasa ang, a ti bung nghut tawh mai a ni. Mawngkawn pasalṭha te pawh chuan pasalṭha Kharvunga leh a chhungte chunga an lal rorel dan chu dik an tih loh bakah an val upa lam hnai tak a lo ni bawk nen an thinrim pui hlawm hle. Pasalṭha Kharvunga fapa ruang chu hmun remchang laiah phumin hmalam panin an kal leh ta a. Kara zan hi an riah leh hnuah chuan chhun lai takah bel rawh kawt chhuah thlengin tlangval tam zawkin chutah chuan an lo nghak dawn a ni. Tlangval sawmnga rual te nen chuan Belrawh khua chu an dai lut ta ngheuh ngheuh mai. Pasalṭha Kharvunga chuan hma hruaina kiangah val upa Dengkhuma leh Keihranga te ho chu an kal ve bawk. Tin, Lalkhup Zachin leh a pasalṭha Kipthang pawh chu an zingah an tel nghe nghe a ni. Belrawh mipui tena an pasalṭha Kharvunga hmel an hmuh chuan thil thlen dan tur chu an ring thiam nghal ruak awm e. Lalin chu pan zelin Lal tual lai rang chuan. Dar chhun i rawn chhuak dawn nge nia ka rawn luh chilh dawn che. Pasalṭha Kharvunga chuan ti lauh lovin Lal inchhung thawm chu a reh nghal thap. Rei vak lo hnuah kawngka chuan Lal dar chhuna chu rawn pen chhuakin, A tu chu nge mawi nia, khatiang ai rawn a ti hman trawk tia. A tuala pasalṭha ni ṭhin Kharvunga leh tlangval eng emaw zat lo ding khup a han hmu chu ngawi nghal hmakin a meng tur nghal khai mai. Kharvunga chuan muang changa pan hnaiin chang khel khawl hi a. Khawiah nge ka chhungte an ti tawng mai a, Laldar chhuna chuan. Nanga chhungte ka veng em ni, enge hetai rawn zawn daih lo tiin a la zam hmel loh hle. A ni maw? Khua an hmel hmuh tura awm loh vaih chuan ka lo kir leh ang tiin an in lamah chuan a kal a. Rei vak loah lo kir lehin a hmel chu nel awm loh tak a ni. Lalin Luhkapuiah chuan kai chhovin Laldar chhuna chu hnai set chawt a din chilin, Ka chhungte khawiah nge? an ti chang fak mai a, Dar chhuna chuan, Ka that tawh lo tiin a hmaiah pasalṭha Kharvunga chuan a beng nghal chawrh. Laldar chhuna pawh chu a tlu teuh hle. Chuta rang taka rawn ding ṭha lehin, Kut mi thlak ngam maw? Lal ka nih hi i hria em? a rawn ti nghal ṭhat a. Kharvunga chuan, Lal i ni emaw, hnam chawm pawh ni la a lem chuang lo ve. Ka chhungte thisen chu nangmah ngeiin i pe ang tiin a dul a tlawh leh pawp a. Mualkil upa ho chuan ngawi rengin an lo thlir thap. I pawi enge kan sawi a, ka chhungte nen lam an chunga kut i lek mai ni. He khua hian lal thar an mamawh ngei ang tiin a lu lak chem chu a phawrh ta mai. Valupa deng khuman, Ka nau lo insum rih lawk teh rawn tiin a kut chu a lek hniam ruai ruai a. Laldar chhuna hnar kawnah tak chuan a chalin a han tauh zui leh hram. Dar chhuna pawh chu a kun nghal ngawih mai a ni. Chuta rawn hawi chhuak leh chu a hnar a thi sung tawh. Bel rawh val rual te pawh rawn pungkhawm ve zelin hriam nen an ding ve thap tawh. Chutah val upa chuan, Helaiah hian eng nge in rawn tih? tiin Pawrhthanga chuan, Ngawi la, lo thlir ve mai mai rawh. Hmawngkawn pasal tha te hriam hi i cho chhuak palh hlauh ange a lo ti hmak. Bel rawh val upa pawh chu a ngawi chiang hle. Bel rawh val upa hian Hmawngkawn pasal tha te leh tlangval te ral hrat zia a lo hre chiang tawh bawk a. Chuvangin chhan zui chi niin a hre lo ni ngei tur a ni. Chutah val upa Dengkhuma chuan dar chhuna chu din chilin, Eng lal nge mawi nih ngai le? Mahni pasal tha te rohlui avanga chhungte pawh thah sak duh tu chu i pasal tha hian zawmpui a nei lo emaw i ti deuh a ni maw? Kei a u ka la awm ve bawk asin tiin a beng ta siah siah mai. Dar chhuna pawhin a thil tih sual pawizia chu a hre chiang tawh viau ngei ang. Mahse chutianga Laldar chhuna ngawt an buaipui lai chuan bel rawh pasal tha. Laldar chhuna uipa an tih mai pasal tha Hera chuan mual kil upa in atangin a lo bih ve reng a. Val upa deng khuman Laldar chhuna a tham nawk nawk lai chuan silai rawn puak dawpin Val upa deng khuma chu a thi a la hun lo hrim hrim nge ni. A bek thawi thuakin silai mu chu a rawn ving fur mai. Laldar chhuna chu a tre that a, hnung lamah thal zui thlawr. Pasal tha khar vunga leh val upa chu lal in luh ka ah chuan bawk nghalin hmawng kawn val rual te chu silai thawm rikna lama an teh chhuak huk. Kar lovah mual kil upa in atang chuan inhrosa thawm an hre zui. A ngam fa chu rawn lut rawh u tiin tan a lo khawh ve tlat mai a. Silai kawl ve bawk nen luh chilh ngam awm hek suh. Chutah Pawrhthanga chu bel rawh pasal tha tawmna in thenawmah chuan lutin thing thunung nen a rawn chhuak leh a, chu pa tawmna inah chuan a vawm kai ta hmiah mai. Mahse chutianga in hal ngawt chu bel rawh tlangval te chuan an lo ngai thiam ta lo ni tur a ni, hmawngkawn val rual te chu an rawn bawh chilh ta. Bel rawh lal tualah chuan an inbei ta mup mup mai. Mahse bel rawh tlangval te chu an tlu zawih zawih a ni ber e. Tin rei lo teah pawrhtha thing thunung vawm kai pawh a rawn alh chhuak ve ta a. Inchunga kan pawp takah chuan a chhunga awm reng theih tawh ni hek su. Pasal tha Hera chu khuh bawrh bawrh chungin a rawn tlan chhuak a. Leia rawn tum fel hman chauh ang tiah lai tlawran a lo hlap thal nghal tawp. A hlap tun a hlap na bawk a, a tho chhuak kher tawh lo vang. Chutianga hmuamna chhung vel an buai map map hnuah chuan ral hrat leh inbeih thiam zawk na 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 chu bel rawh tlangval te tan beih luih zui zel chu a fin thlak loh tlat. An val upa chuan tlawm thu a rawn au chhuah pui ta a. An inbeih chhung chu a rei lo teh reng nen bel rawh tlangval 50 dawn chu an lo tlu hman tlat. Nunna chan erawh mi sawm vel an ni. Nun chan si lo rei tak sil awng tur erawh mi 40 tha zet an ni thung. Ani Laldar chhuna lah chu ama pasal tha ngei silai mu tawngin a let hlawm reng mai a. Thih zawng a thi em lo na a tha taka dam chhuak tur chuan hun a duh rei viau ang. Khawchhung lama silai puak thawm avangin kawt chhuah anmahni lo nghak reng tute chu an dak fan an dak fan tawh a. Mahsela an pasal tha te berin ngaihtuahawm an ni lovang an tih tlat avangin an che chhuak lo mai mai a ni. A hnu lawka chung lama meikhu an hmuh leh takah chuan an pasal tha ten chet an thawh nia ngaiin an ngaih ngam ve ta deuh. Tin khaw chung lamah chuan pasal tha khar vunga chuan an lal ina lo lak sak tawh rohlu te chu la leh vekin Laldar chhuna hliam tuar then sak sak lai chu Nang hi thah che ka duh hle na ka that lo mai ang che. Mahse, min hriat reng tawhna tur leh i pawi khawih i hriat chhuah fo thin nan tiin a kut zung tang pali chu a tan sak ta hmiah mai a ni. An inbeihnaah khan hliam te nau deuh nei chu awm ve bawk mahse la, mipa fa tan chaw ei ti tui tawk tur vel lek chauh an ni a. An tih tur te an zo khat ta bawk nen khua chhuahsanin an tum ram lam panin an che chhuak leh ta a ni. Karah zan hnih riak leh invuak nuam khua pawh duh hun huna dai lut thei an ni ta. Lal fanu chhing hniangi pawh chu a chau tawh hle. Kuala zinna apiangah an tlangval ten an zawn thin kha a ni a. Tunah zawng ama tha ngatin an khua a inpal thleng dawn a ni. Pangchang thei dinhmunah a ding lo va, a meng dul raih tawh. Tlangval ho lah khan an fiam sek bawk si a, an khaw dinhmun lah chu eng nge a ni dawn a hriat der bawk si lo. Hmawngkawn khaw lam an lo pan ta kher kher chu a inchhir tawh viau ngei ang le. Tichuan vuak nuam khua atanga hla lo takah chuan inkulh mupin zirtirna pe mai mai tur an nih avangin thisen chhuah tam lo zawnga chet lak chu an duh dan a ni. A theih kher angem tih erawh chu a hriat loh thung. Khua a thim chhulh tawh a, val upa deng khuma chuan. Kan hriat angin vuak nuam khua te hian zawlbuk pahnih an nei a. Zawlbuk hual turin mi za ve vein kan inthen ang a, A theih chuan Zawlbuk an luhchilh hmain Zawlbuka an thuam dah te lak chhuah hmasa kan tum tur a ni. A harsa dawn nih erawh chuan tih tum ṭalh kher a ngai lo vang. Tichuan mi 20 velin lal in kan luhchilh thuang a, a la bang zawng chu hmun hran hranah inṭhen darhin hriam huma luhlul chhuah piang te chu che thei lo a siam leh hmak hmak tur a ni. Hmeichhia, naupang leh tar lakah erawh tumah in kut lek loh tur. An pasal tha chuan Vawrtei Zawlbuk an kai ve kher lo mai thei a. Chuvangin an in leh lo hre chiangtu pasal tha Kharvunga khan an in min kawh hmuh se la. Kan thawm hrian lo tlan chhuak lo chang turin tlangval pathum zel in inkawp bawk dawn nia. An pasal tha te chu dah that ngei tum tur a ni. Midang te erawh a har loh chuan hnuk thlah lo thei tur zawnga hriam thlak hram hram kan tum dawn nia. Amaherawh chu a theih vek kher lo thei a. Chuvangin kan chet sual dawn ai chuan a rem dan dan a chet mai tur a ni, a ti a. Valupa remruat anga che chhuak turin khua chu an nghak tlai ta a ni. Chumi chhung chuan khawchhung bih fiah tur pawh tlangval pathum an intir chhuak nghal bawk. Zanlai thleng tep ang tihah chuan khawchhung bih fiah tura an tihte pawh rawn letin an thil hmuh ang ang te chu val upa leh pasal tha te kiangah an sawi zar zar a. Val upa deng khuma chuan, Aw le, kan awmna atang hian ar khuang kan hre phak vek bawk a. Khuan hmasa khuan hnu lawkah kan che chhuak ang. A duh tan rei lo te chhin zawkna hman a la awm a nih chu tiin tlangval ho pawh chu a rem dan dan a thu mu in an reh nghal diak mai. Kei hranga chuan an thil tih tum chu a dik ber em tih a ngaihtuah nasa mai a, chuti a ngaihtuah lai vel chuan a lo chhing sek ni tur a ni. A mang lamah par tin chawi lo hmu in a ni chuan, Pasal tha nupui neia min hre tawh lo a ni maw? tiin. E khai parte engtin nge ka theihnghilh theih teh lu lang che ni. Nang te chu ka nuna mi pawimawh ber te zinga mi i ni reng alawm, a ti a. Partin chawi chuan, Pasal tha rawn hmuh chhan che ka nei a, he khua in pan hi in tih tur dik tak a ni. He khaw pasal tha leh lal te hian khuanu duan sa pelin chet an thawh nasa viau mai a, chu chu tih tawp a ngai a ni. Her leh leh tur awm hauh lova chet in thawh loh chuan nakina in buaina thlen tu an la ni dawn bawk. Tin, an pasal tha pakhat, a hmai vei lama ser lian tak awm kha huai ho puihna dawng a ni a, nangmah ngeiin hmachhawn ang che. A nih loh chuan tumah in an khan lovang. Tin, an lal ngur chhingah hian unau pakhat neiin a ni chu in luh tumna khua atanga hmar lam ni khat kal velah a awm a. A ni erawh lal tha tak niin a khuai erawh khaw lian tak a ni lem lo. Chutih laiin a unaupa chin a hriat hnuah erawh eng rilru nge put dawn tih hriat a ni lo thung. Heng lai chhe vel khua te hian inkhaw hming thanei an ngaimawh hlawm viau mai a. Mahsela inkhaw luhchilh tum khua hi an huat ber khua a nih avangin chet in thawh hunah chuan in mit timim zawngin chet an thawh zui ve kher lo vang. Chuvangin hnung lama mit nei ang ranin awm la, i rin loh tak khan a bei thut thei che tih hre reng rawh tiin a sawi zo va, a bo nghal daih. Kei hranga pawh harh zawkin khawchhung lamah chuan khuan hmasa pawh a lo khuang chiah chiah tawh. Kei hranga chu tho chhuakin Lalfanuan dahna lam chu a bih a, hmuh tur a lo awm lo tlat. Midangte chu kai tho zung zungin Lalfanua awm loh thu chu a han sawi a. Khua a inpal lut hman a nih chuan an ruahmana a tlawlh phah thei tih hriain an dahna lai vel chu a bih zung zung. A kalna hnu pawh hmu thuaiin val upa deng khum a hnenah, Lo che chhuak mai ula keiman kan um zui ange. Khua thlen hmana kan ral rial te a lo thlen hman chuan a fuh lo vang tiin a liam zui ta a ni. Thim zingah buai ve hek lo le. Hmeichhia leh nghal chu a chak vak theiin a ring lo bawk a, a um phak thuai kha a inring bawk. A hnu zelah chuan liam pur purin thui deuh taka kal hnuah chuan mak a ti tan tlat. A hnu zui lai chuan khaw lam a pan tlat lo. Mahsela um laklawh tawh a, a man ngei ngei tur a ni tih rilru put chungin a kal par par zel a. Khawchuan hnuai lam chu a pan tih a hre thei ta. Hruaitu a nei emaw tih turin thim zingah pawh kalnawmna lai thlang fuh chat chat thei tih chu a hnu atangin a chiang tlat. Chutianga thui taka zawh hnuah chuan hmeichhe tre that thawm chu a hre ta a. Rang taka hnaih zelin nakinah chuan thingbul nghenga a thu chu a va hmu ta a ni. Eng emaw hum a nei tih pawh a hre nghal mai. Fimkhur taka hnaih zelin hlam hnih vel lek an karah awm tawh ang tihah chuan. Ka rin ai ni kal thei zek mai, a va ti thut a, chhing hniangi chu a va han phu nasa kher em. A tho kang awk mai. Chhing hniangi chuan, Engah nge min rawn um zui zel ni? tiin kei hranga chuan, Ti tawh, i kal ang, tia a bana kai a han tum chu chhing hniangi chuan a lo kuah thut a. Pasal tha, i ta ah min siam rawh, a rawn ti leh ta mai. Kei hranga chuan. Min thlah rang rawh ti vin deuh that mah se la awmzia nei lo. Ching hniang ila chuan a kuah nghet tulh tulh si. Thapui a thawh deuh loh chuan a thlah mai dawn lo tih hria in nghet em em in a pawm ve ta a. Ching hniang chu meng nghal kawk in a kuah tu lah in a kuah na tulh tulh tawh mai si ne. Pasal tha min thlah rawh ka thaw cham dawn a tih tak thawt thawt ah chuan thlah in thil a buai thlak zui thei tih hria in a kut chu phuar sak in khaw lam hawiin a nawr kal dawt dawt mai. An lo thleng thui hman viau hi a lo ni a, kawt chhuah an thlen hma chuan khaw chhung lamah silai puak thuai thuai thawm an hre ta. Kei hranga chuan chhing hne chu chak deuh a kal turin a ti a. Ani lah chu a ti lui deuh nge tih pawh hriat lovin a tlu a, thui vak lo a lum leh ta nghal. Mipa chu ni ngat sela kut a thlak nual tawh ang. Hmanhmawh taka phih tho nawlhin, Muang lui suh, a ti ram hmak mai a. Chhing hniangi pawhin a awkiah a pal lui ngam ta chiah lo ni tur a ni. A hma aia chak chuan pen ve sawk sawkin kawt chhuah an thlen chuan chhing hniangi chau deuh tawh chu a thu hnawk mai. Kei hrangah chuan kawt chhuah kiang maia thingkungah chuan thu chunga phuar betin khaw lam a pan san ta a ni. Khaw chunga dai luh hma chuan inbeithawm pawh chu a chiang hle a. Chak taka lim pur purin khaw hmawr fem a thlen chuan tuemaw silai nen a lam pan a rawn kal chu a hmu ta. An tlangvalte zinga mi ni lo tih hriain chak zetin a dawk chhuak zawk a. Chu pain a thawm hria a rawn hawi chhuah meuh chuan kei hranga kawl hnam chu a hrawk zawnah a rawn phe phei zawk. A lu chu lei a lir nghal tawp tawp mai a ni. Khawchhung lam pana tlan leh nghal pur purin kawt chhuah atanga zawlbuk hnai zawk a thleng tep tia. A sir in hnuai atang chuan tuemaw hi rawn tlan chhuak phutin a lo eu nghal zawk a, chu pa chem chuan a rawn thawi fua mai. A rang lutuk a zuan ve nghalin a hreite chu a vai chhuak pawp a, a kawl hnam chu a vai kual leh pawp bawk. Tu emaw tlu thum dupin a zui. Hawi kual nghal zung zungin Zawlbuk tualah chuan lo invai awp rawp rawp hlawm a. An chana tha zawk tih a hmuh chuan Lalmual lam panin a tlan le. Lalmual a thleng tep ang tihah chuan silai puak thuai thawm hriain pawrhthanga let tawp lai chu a hmu ta a. Chutah le a thinrim aw rawl ring lutuk mai chu a au chhuak ta. Tin a au thawm a reh fel rual chiah chuan sapui ha hum thawm chu a rawn ri ve nghal zat. Khawi lam atanga lo kal nge tih pawh hriat loin sapui pahnih an rawn zuang chhuak leh ta a ni. Vuak nuam tlangval te chu an zuan thlu ta hmiah hmiah mai. Chung sapui te lah chuan hmawngkawn tlangval te chu an thliar hrang thiam nge ni. Vuak nuam tlangval te chu an thur chat chat zel mai si. Chhunzawm zel tur.